kan tran ho na zara All India Cycling Tour chu kan zo thei ta a kan jin chung hian India Book of Records a record pahnih kan siam thei hlo maya he record kan nei thei nan hian Professor Zodin Puya Pachuaw le Dr. Malsom Kimate an tangkai hle maya kan jin chunga data te an lo da fel vek maya ho hnuwa atira tanga boipui ngai lovin olsam takin kan rem khom thei ta a an chunga po lom thu kasoi tak zet ani tin Dr. Lalmal Soma nga ka D3 Business Enterprise nei tu chunga po lom thu kasoya highest elevation gain to visit all states and union territories kan dil don khan amamin sponsora amazara record pakhat kan nei bel ta ani sticker po kan thak ta a nakina kan subscriber te kan lain pele donia. The mountains are calling and I must go. Living on my dreams, never let go. Tell me that you're ready, 'cause everything is ready to go. Ready or not, 'cause here we come. Bringing the ropes and freedom is here. High or low we go, MSV forever we know. Taking our hopes to the highest mountain, never stop believing, never stop believing. MSV, YSC, we are one. It's the place that I love, it's the bond that keeps me here. Pele puta pa ron thenga. Oh hello sir. Hello hen soi kilai de wa hen du le chuk tha thei tho ta po khan Good afternoon, everybody. Once again, I am Tapan Datta. I am pleased to introduce myself as the official representative from India Book of Records. I am here today to announce the results of two different records titled "As Shortest Time to Visit All States and Union Territories on a Bicycle to Spread Awareness of Air Pollution" and "Highest Elevation Gain to Visit All States and Union Territories on a Bicycle." India Book of Records is committed to record making since more than 15 years as on today's date. It is registered with the Government of India. Indian Book of Records is affiliated to Asia Book of Records and follows Asian Protocol of Records as per the consensus arrived at the meeting of the Chief Editors. so da son Samuel Albiak Lua youngest paraglider in the world tani top mai ni chu world record breakthrough khang ka Thirsakawr an khalai tilomom khop mai voina governor program atangin anon kalwang wanga pa ne heta hian apa oma apa pon video lana sakhop mai heta hian en leng so naktu inrin ni hian no pangin tlan Thirsakawr in tlan sia kan bo se don chula chon atel don ni be se na kan nei sang khop mai achunga po voin hi ni somni pasari sangni somni panga January ani hei tuna hian JNV a
kan om meka anuam don khop me voina hian thu soi turin min som lo maya relo te zirlai ten thu kan soi dona chuan ni zan lama an han chawa dar nga le chan ve vela ka chuak ka so pakhat vela jen vi hi kan thenga a vot khop mai aizol nen te khin chuan ma se nuam khop mai mi lo duat khop mai blanket po kasin hnem khop mai chunga nen kan chho phota sai rule chom lawa chunga kan nu chia ni a ho tur lam i khan ke mai ka chho tlang ta a chuan hei thian hin thirila anuam khop mai te hei kan hmu the nge mo hei ni hian ni ron en khal deuh hleka campus hi zau khop maya eta hian classroom a main building ani chu ko ti maya awma chon eta quarter nen zirlai hostel ne ti khan a in pol noya chuan soloma son khozol alo langa eta tlang hian a hlia deuh hlek chum chima salam pang chu Assam rifle mi kha IR zok ania chuan hei helam pa hekan thir le lokila hei heta hian to football ground thatak mai an neya khel sa thei ko tang ma se som pakhat field chu di chialo mai thei ku lian lutuk lawa chuan heta hian home oma Grace kha Grace Camping Center. Grace Camping Center nia chon National Highway number 6 hei champhai kalna khilam pang tiau kalna kha kong kha ni maya hei thakop mai chuan helam pa hen thil le lok ang helam pa hian pu khuta khuan ni zana ka riana hela hen oma ta he tu hian video lo la tupa arkia na ni hela hian a quarter roma ni hi chok lai lama ni ya ta thokin oma ti lo mong khop mai ei tui hi kan nei kem deuh hleka hei tui khola chiak hei tui om mang lo ni khu ne khai tuyen tla samang ti hlom khop mai zirlain tam box hi ken pa sin nuam khop mai ta ten ain azawa thingkung ngo pola tha khop mai khu tui na po tam ta ka siam tu ra ngai la chuan khu hi kan han clear vel do na ma se ro me tam tol tu ka chu ma chon ti hok ngai na om lo a hian karon la zuai ni khala ko ar kilama khian khopui tran khania ro mai tam deuh hleka mu har deuh hlek mai thei chuan hela hen arkia alo ma han tilang shrim teng kan cameraman khani ani hi tukin jinga breakfast te minei puya kalom khop maya chongtlai lama mel thret kan nei thar a nakina chongtlai kan kalhuna kan in mule ngei tura beisela tin sticker hi in pack kan tuma kalo nei silowa nakina an kal le huna ka in pe thei tura ngai la ka sticker print tir na te tereng mai ka sticker print tir tu te kha bin print sak tu te kha an boy deuh hlek an siam thei tlat lo maya chu wa chuan ui khop mai ke ma pon khan video kan tilang top mai ni sticker in pack ai khai nuam lu tuklat Mizo jinga India Book of Records a injiak lut ma saber kan ni theita a hei hi achan chu Samuel lalbiak hlua youngest certified paragliding pilot hi International Book of Records azok a injia lu wangani Vanlal Vamswala Verte, also known as Lees Verte, is a cyclist from Mizoram, India. He is the first Mizo cyclist to be featured in the India Book of Records. What did Lees Verte do? 1. Lees Verte cycled across all Indian states and union territories to raise awareness about air pollution. 2. His mission was called Ride to Clean Air and was part of Mission Life. 3. He covered a distance of approximately 17,045 kilometers. 4. He faced a variety of weather conditions, including snow, extreme cold, intense heat, and high humidity. And 5. He received support from the pollution control boards in different states, his family, and the Mizoram Cycling Association. What did Lees Verte do along the way? 1. He organized programs at schools and universities in every state capital. 2. He held cycle rallies and press conferences to promote cycling. And 3. He shared information about Mizoram's location and culture with people across the country. When was Lees Verte recognized?
Lee Swerte received his record certificate on January 16, 2025. He returned to Mizoram on October 31, 2024, after cycling for 286 days. Kan Thirsakawr po Mizoram State Museum hlan anita a subscribers le viewers te min vala thirsak ngei donia. The mountains are calling and I must go. Living on my dreams, never let go. Tell me that you're ready, 'cause everything is ready to go. Ready or not, 'cause here we come, bringing the ropes and freedom is... Elzeta ai adun culture lampang official ten khan lak sak dona achu an ludira hetiang ma po so kan display nga lo me ang ti hetiang chan si chu wang via wang alom puyom khop mai phu Aizola tangin mamit lampang kapanta mamit atangin kan hun langkai lui ka kana tichon ambasa lampang kan panta a hela hi achuk chau phian maya tichuan agartala ka chen nu khan Bangladesh epa hian kongpui thar an siam me ka chuta chuan kaljok ro min tita a tichuan hela hi kan kalta a azal nuam phian maya tichuan panisagara ka kalna ngai kha ka pole chiata a tichuan Karimganj lampang kan panchawa silchara luto lovin silchar pelhnu dewa kongpui a chuak chhota a ti hian ka chho zela Shillong lampang kapana kongpui pa ngai khani maya tichuan Guwahati kan kal leya tikhan ka phei zela helai vel hi chu zal vek ani chuan Siliguri kan pan leya Siliguri train te kan chukthla a Purnia lama hian ti hian ka chukthla zela chuan dumka hi chu ka lut lova Jharkhand ram chunga state chunga khopui lar takha nia tichuan ti hian ka chukthla zela danbat hi lungal thei ne nga deuh mai khuwa kha ni ta ni khopui poimo deuh mai helai vel hi chu rinain a chuk chho ve ta phian maya ranchi hi asanga tuifin ria tangpon asang metareng moza ta nia tichuan ti hian ranchi kan luta ranchi tang hi chuan ka chuk tlan deuh ta a Jamshedpur te tikhan helai vel hi chu zal vele dewa tikhan West Bengal chung hi chu zal taveka tikhan Kolkata kan luta Kolkata tangin ti hian kan le thalea ka pheilea ela hen ka kalna ngai hi kem zavel kal le ni chan chu Kolkata kan luta ti hian kan le pheile ta a tikhan Baleshwar ti te Badrak ti te tikhan ka chuk thlazela katak bula kha chon Bhubaneswar khani maya tichuan Bhubaneswar tang hian kong national highway a chia anti wangin heti hian hetia phei mai tur hi heti deuh hian kan chuak chhota ni Sonpur ti te Baut ti vel tha helai vela hian sanctuary tiger reserve thadeuh mai oma chu te po chu ka pela tikhan kan kal zela helai vel hi chu ala chuk chho phiana helai vel hi chuan Raipur hi chu alo zal ta a Raipur train tikhan kan ka chuk mai dona mo ka chuk re lo me kong hi ti hian ka phei zela tikhan helai vel hen ka peng thatla ni Nagpur hi India rama hun laili beranga soya ni thina chulai po chu kavalut te khop me ke am zavel chaw om to Nagpur thlen ma ya chu mi ma chong ka peng thata ni ti hian ka peng thazela tikhan Telangana lampang ka lut thata a helai vela hian sanctuary thatak tak mai oma chu flyover in an thokan vek dona chu chun sameka turu khop maya chuan a chuk chho vele zeu thina atlang ramang renga chuan Hyderabad kan thenga Hyderabad atangin ti chuan kan chuk thazela a chuk deuh zela helai vel te hi chu tikhan on goal te po hi ka lut thani on goal atangin Nellore lampang kan pan thale ta Nellore hi ka pan na chan chu helai hian Andhra Pradesh helai hi Andhra Pradesh ani vek to ta Visakhapatnam oma chuan
Amravati om bokta a khopui pahnih kha kakal lovani achan chu Nellore hian an State Pollution Control Board a hmun pui bera awm awang khan kapan ta charchara Nellore atang hi chuan ni hnia Chennai hi ka thleng theia inkar a hian san kha chiak ka riaka chuan Chennai atang hian helai inkar hi mawi khop me Bengaluru nen hen helai hi tlang mawi tak tak sang lutuk si lo upat hmel tak tak mai a tam khop maya tichuan Velor kan kalpela Bengaluru a kaluta Bengaluru tangin ti hian ka tlana ngaya ka let pheile a helai hian Christian Ganj ti thoning ka ria heta hian ka lut thale ta ni ka tlana ngai hi tlan hi ngai thina ti khan ka let thla chon ka suk suk thla ti khan ka tlan thla zela heti hian Madurai ti te po hi ka pel ta ni helai Salem ti te alang chia lo mai the hemi me pa hi chuan ti chuan heta tang hian helai Sri Lanka le na in zom trep na Donosko di point Rameshwaram ha ka kaljewa ti chuan karon le chara ti chuan hetian thiru Nel Valley lampanga ka tlan thlata hi heta hian chuan Kanyakumari tang hi chuan West Coast kan ti mai kha kan pan chhota ni Thiruvananthapuram hi heta tang hi chuan ni khata ka thleng thei maya lalu tuklo kem som ko vel nia chuan ti khang ka helai Kerala vel hi rinaina chuk chho phia na thingkung pon nei tha khop maya ti khan a khopui Trivandrum kan luta ti khan tlan chho zela chen Mangaluru ti te khan ka chho zela ti khan Panjim Goa mo ti khan heta hian Goa hnuah hian ti sual deuh hlek ka neia hemi National Highway hi helama hian dinglama hian akalta ima thahnem ngai khan kan lamar ta ni helai vel hi Mumbai pan tur hian hemi a coastal konga hian kan tlan ve ngot maya a chuk chho khop mai helai hi ama khop mai ni khata metar sang khat chuang ka lon hi ni thum vela zonin ka neia ti khan helai hian khop pakhat enge hming ka thengil ta helai vela hian oma chuta tang chuna zal le tran chawa Mumbai tangi ti khan kan lut chho le Surat hi ka lut lova Surat bula hian kong a oma Surat khopui hi taki chu ka lut lova tlema lang theya ti khan ka chho zela helai Vadodara thlen mai hi te ka peng ta ni helai hian Statue of Unity kha om ta Statue of Unity tangin Vadodara lampang ha ka pan phei ta Vadodara tangin Ahmedabad ni khata ka thleng ta a ti chuan helai hian Gandhinagar kan kal boka chu tang chuan Ahmedabad atang hian ti ha kan phei le ta ni helai vel dhar vel hi helai hi achuk chho lu tuk lawa nuam to khop mai ma hian khua lum to khop mai helai vel bora hi chuan dhar te Indore ka pel le a chuan Dewas ti te chuan Bhopal kan lut ta ni Bhopal atangin ti khan lum tul ani to maya helampang hi chu kota ti te bundi ti te tong ti te poi ka pel veka helai vel hi chu lum to takani tin Jaipur atang hian thian Delhi ka pan to ta ni chuan Delhi atang hian kan chu Delhi a hian helai hian Faridabad kha om ta buloka hian kan kalta India Book of Records kha ti khan helai hi te hi chu motoring kan kalme khalai hun kha chu ti khan ka chuan Delhi tang chuan tiang ka chuak chho le ta helai hian Chandigarh kan pan ta ni helai vel ai jon ruaron sur le zeu thina Chandigarh vel then do hin jon nuam chho to khop maya chuan heta tang hian Chandigarh atang hian atir kha jon Shimla kal ka tumak ma se heta matanga kal hi arem zo kan ti wa han ti khan kan han siam rem ta a ti han ka chho zela helai po hi aron chuk chho ve deuh tran to a la seng le lum khop mai ruaron sur kha chona nuam dewa hemi hi Jammu and Kashmir a Jammu khopui khan ni ta ni masen Jammu khopui lut lo hian dinglama ka peng chho ta ni pumpelo man tia kan chho ta a chu tang san Pathankot chaka ni chu ti khan Srinagar lampang ka pan ta helai hi chu chuk chho tran to khop mai chon Srinagar atangin alo a boruak po nuam to khop mai helai vel chin hi chu Chandigarh vel atang hian
Kargil lama ka kalta helai chu chuk chau khani char char to me pass te om tran to ta a chuan le kaluta ni le atangin hemi teneri nan khan he da hen umling la vel khaum ta umling la tang te karon chuak chau dun le ta helai chang himin thla ta helai tak hi chu kan kal lo he tian ti lo he kan kal ta chuan ke main he da tang he karon chuak thla le ta khan chuk thla le char char he da tang hi chuan chuk chau khani to maya mandi te chuan shimla ka luta manali te po mo manali hena langta shimla tang hian he ti hian chuk thla don mo kha kan tian tia thren khan chandigarh chuk thlale ngan tia ma sen ni lovin hele heng kong pakhata lo oma chuan deradun lampang panna helai poi chuk chho vek helai po hi chuan deradun atang hi chuan a lo za le ta helai hi chu Great Indian Plains kan ti ni wang han zal mai ni chuan deradun atang ti hian garon chuk thla chuan hei Bareilly te mo Bareilly an lar khop mai ti khan Lucknow atang ti khan tian karon chuk thla Jaunpur ti te Varanasi te po kan lut ta azal vek to helai te poi Baksar ti te po chuan Patna ani le maya Patna tang hian he tian ka chowa Muzaffarpur tang hian ti hian helam pang hi chu lang thei chong lo Nepal hi chu azal vek ti hian ro me na a hlia vek to a han thui lu tuka tlang engma a lang thei chong lo wa ti khan Purnia tang hian heta Krishanganj ka kalna ngai kha helai tak hi chung ka zo le ta ni chuan Siliguri ka chowa Siliguri train Gangtok Darjeeling train Gangtok chon ka le thalea ka kalna ngai ka kal to lo heta po hian ti khan Gangtok train karon chukla Siliguri lut to domin heta ka chuak pheile ta helai hi chu zal vele ta chon Guwahati ka lut le a Guwahati tangin Tezpur lama mo Tezpur tangin heta Itanagara tangin karon le wanga Nagaon na tangin Dimapur tangin Kohima tangin Mao thleng ka lut ta ni Mao hi Manipur kan lu ve thei nom chun khani wangin ti khan kan le a Kohima lama chuan Dimapur ka le ta Dimapur tangin Difu lama heng ka lut ta ni Karbi Anglong ti te lar khop mai chuan half long atangin heta Silchar atang chuan ti khan National Highway kha Vaireng te lam atang han karon ho le ta ni chuan hei kan ko na po hi India Book of Records ti nia hemi record kan nei na medal te certificate baka pen hi ron chom tel bokani nal ve khop mai hei nan kan mang bokai me khop mai